Inthawina aiin khawngaihna ziak tu sang te Ronald mathaya bung som pani changruk atanga changriat engpo ni sela pathian biak in aya ro puizok heta a umti ka hrila cheu nima sela Inthawina du lovin khawngaihna ka du e ti hi a omzia lo hreto ni ulachu mi thiam te chu thiam lo in chantir lo tur mi hring fapa hi chol nilal ani sia atia pathian thui kan chirin kan hrefo ani hi ma se rin na a omlo tharau thiang hlim nei lova kan chia thin awang hian nungin keima ania ain puang theilo thin ani bermai pathian min mangaina awanga khawngaihna mi hring te chunga afapa manga aron ti lana hian engkim tho zo vek ani to nu hian ti nei hi kan lo tum tlat thin ani sia chandam na hi kan tho chhuwa thei ani mi lo awangin min chandam du tu pathian ril ru atang chuan afapa mal nei chhun chau chu kan dam na chhun ani awangin akong chhun po ui phal lovin misual te tan aron hlan top ta jok ani kha kan ti le tho tel mi lovin ani chuan kan thil ti ang te ni lovin ama ruat le khawngaihna ang zokin min chandama ko na thiang libin min ko boka chu khawngaihna chu leilung pian ma in Krista Isua chuan min pek ani to ti ziak ang hian Krista chuan mi zong sual phurin alo thi pui to a thole nun thar chu min peto zok ani si a chandam to vek kan ni a min chandam to na rin na nen lo nun pui to mai tur kan ni to zok ani ring tu chu thil thatia tan Krista Isua chuan siama omin ama kutchuak kan ni si a chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sailok ani ti ziak kan muang hian Krista a thil siam thar kan ni torin atang chuan sual kalsana thil tha ti chu kan omdan tur alo ni jok mai to kan fel na zong po sil fen bol luang lek te khinsak fel na reng nei lo te hian rin na lo hian thil ti pathian ma a kan nei thei mi lo chung hian riat lo na awang hian kan thil ti a tilung oi thei tura in ngai na hi mitam jok hi chuan kan la nei reng ani hi mo hemi awang tak hian Krista hi kan mamo ani a khawngaihna awang chuan rin na a chandam na min ron siam sakta ani Krista chu kan fel na thiang hlim na le thiam chan na atana pek kan ni ang ngein chu tiang chu kan ni na alo ni to ring tu te chau hian pathian ma a kan rin lalpa atharau kan chunga omzara thil tha kan lo ti thei to chu ti chuan tu po thil thati tur ria a ti si lo chu atan sualani ti chu alo ni to zoka sual hi huwa ila lalpa rin na omin thil ti nei theile ti in om ila cholna kan hubokang Johana bung som panga changa kei grep hui chukani nang ni apeng te chu in ni tu po ke ma a omrenga ke po ama a ko omreng na chu mi chu tam takin ara thin ke ma lovin engma inti thei si lo lalpan mal som cheu ro se